kumtir lam January tha khanin inauguration program te chu kan lo hmang to a thil han in sheshan na hun thil kalphung thil kalmang han in sheshan na hun kha kumtir lama kan lo nei loka kasoi bokani invent ka hevek lowa engtiangin nge inron kala o ti ka ngai tua kan phone lai chu bokhan helicopter te ron mang nge mo te ka tia in chunga lom thu kan soi mo mo la ni ti ngai point mo hi ti chuan chu until don tur te hei voin chu kan han thlia sanga ate neu neu khop mai heng ho pe hi chu hei until don tur kha ni ta a chuan hei chu khawl lu chuanin saw ti lai hnungah chuanin a table kha awm ta chuan hei hip curve te chuanin arm curve te scale pa ngai le L shape te khang ho khan dong gon boka chuan hei ti lai hianin istri chokop mai istri po hei aman pa ngai hi a lo cha lo ni MRP lang lawa hei mase ko a model vel so ni ta a hei a richi ang khamo chachi ang kham ta a hi istrin don tur kha ni ta a chuanin chu mai ba ka chuanin he la hianin keu thawa ironing board hei an ironing board te ku hei a thatop a nge thatop ang kha ni bok ta mo chu hei chedeu ang quality chedeu ang kha ni lo ironing board ko alian chabok ta ku ironing board te thlengin an dong bok ta a chuan an khawl hi hei tha em mai chuan hei hi pection shan aneu ho khan ta a hi aneu khawl la ti vel khan bok ta a chima lokan hi photop hei scale te hei ro chi shang khan ta a screw box ang yan chuma chuanin pin te chuan hei hi L wrench khawl siam na tur te khan dong ta a chuan hei hi bak te hei bak te pa ngai chuan hei hi tracing wheel te chuan kawr chhiah na measuring tape te chi chuan shell ang chi mo shell te khan ta a chuan khawl la hi an dong boka hei khawl la te an dong chi kim khop mai pencil te kawr chhiah na hi a thing chi hi pakhat chuanin plastic chi hi pali ania safety pin thlengin ani chumo chuanin marking pen puana re thei ang chi ta khan dong nual boka hei measuring tape tha chi thimble thlengin an dong ani chu hei thil thruina atana hei ta kutawah chi embroidery ti tan phei chuan hei ta kutawah chi in vi lo na ang kha ni chumo tante hei safety pin tho chuan thil chhiah na le bawk seam ripper le bawk sharpener thlengin chuan hei thread cutter thlengin an donga chalk khawl la safety pin tho
pen chi sang sang thlengin heng dawng te kan no do ti khop mai chuan Chumi mai bikah so skill so kan na thun lo khan ta heng ho hi an thil don tur khani bok ta ni Ti kapitan ba. Full stop katen. Chuan. Early birthday. kan phir ko me 19. ui ha ran da dan mo khong te present ôi mẹ này mẹ đi thụt đấy chứ ít là khi cả lâu lần thế này chứ hemi GVY scheme hnuaiah hianin an training chhung hi ni som panga chhung ani ta an training chhung hianin khawl dawng tur te hi khawl chhia dan le arem khom dan te thlengin an training a tin an khawl hi tlemina a advance ve deuh hlek awang hianin a man dan te po in shel shat na hun nei ani a ni som panga chhung hi chuanin an thiam chiang var tura kan ngai Purom to lên kan sha hi kan nau te po tuna dar supani le chan ve ve ran don thleng kim deuh nual to a an phur tanga chanin voina chanin khawl sem chung chang te engting ya don thei ti chung chang te kha tip char jokin ka ron sei tura ngai ang on theihtawp ni somni pariat march sang ni somni panga chonudar ni le achan ve khan khadi and village industries commission mumbai huai hotin KVIC gramadok vikas yojana hnuaiah Puanthui tailoring training chhuak to mi somni tetan Puanṭhui khol le manro poimo dang semna distribution of tool kits under GVY to Mizoram KVI board training center MDTC zema boka nei ani hei hi program sheet ania he Puanṭhui na lam man ro poimo semna hi pu Manoj Kumar honorable chairman KVIC in online na man puin tailoring training chhuak te hena Puanṭhui khol le Puanṭhui na atana amomo dangte asema hemi rual hian KVIC malak na hnuaiah mi PME GP hnuaiah beneficiaries hlotling te tan margin money a release a artisan te tan workshed le sales outlet te ahong hal bok ani Rualin state dang tenen hei voile khata program hi kan mang ho ania hemhan ro semna hianin pu Ashish Modak director KVIC Mizoram state office le pu JH lel biaklana chief executive officer Mizoram KVI board baka P Zodin Pui deputy director KVIC state office le pu namhlun chunga principal MDTC zema bokte in minman pui bokani GVY scheme hi Ministry of Micro, Small and Medium Enterprises MSME hnuaiah mi ni a hemin hnuaiah training theite eligibility criteria kan lo soyanga Indian citizen to phut chuan an training theia ti chuanin amai ro chu kumsom paria ta changa kumsom nga panga inkar mi an ni turani Aadhaar card voter ID emo ration card te po pom ania scheduled caste scheduled tribe mai baka mei chate hi kan duhsak bikah tin na tho nei lo ti mai ang unemployed youth kan ti te tin BPL category a omte po han duhsak bi kan ni a KVIC KVIB nabart ITI te po nyang chu tin KVK te po kan soi thleng theihtawa chan chu GVY hnuaiah hianin tailoring lampang thil chau hi om chuang lova heng training center atang lo training chhuak to ngei te certificate nei te kha anron training non le tina ni chu chuwan chuan hemi GVY scheme ham thatna dawng tur te tan chuanin ama in KVI a emo
ITI te nabar hnuaiah te po training kha ama in lo nei lo kha ngai ni chu hemi ham that na hi chhungkwa a mi pakhat tan chau he ham that na hi adon theia tin ama a NLUP te angchi emo sarkar changa ham that na lo dong to angchi tan kha chuanin he ham that na hi adon non thei lo ani ti chuan certificate nei lok tur chuanin tuna hian MDTC zema boka hian trade shang som pakhat laya ani chu training thei ania tuna hianin training dil na hon me kania ni thum April sang ni som ni panga thengin dil na hi thelu thei ania ti chuanin ni sari April sang ni som ni panga atangin training hi chan tur ani online pon training hi adil theya indo chuanin www.kviconline.government.in hrd atangin adil theya he ta hianin link karon ja kang ta chuanin in lo type lu tanga amuna ron kal kher lowin form in lo fill up zai mai don ani ni thum thleng kan ti kha o shat bel du kan nei chuanin comment section a khanin min lo zot thei renga tin kan chhung te emo kan duhsak zong te emo training tura kan du te kha chu lo sheve bokila min lo like ula min lo subscribe bok ula ti chuanin chanten he na po lo share ula ti chuanin in changkai pui thei tur ang chi video te kan no siam zeranga scheme shan emo ham thatna indon thei tur ang chi te po chang zokin karon soizel turanga yang a kan han in sem chan vela kan boy mu pani he It's lan one Chumi. Hemi zual lan biak zual yo. Ke lan biak zuali. Kal dau zung zung lo. Ke lan biak zuali yo. Kailan dia zuali betul kan, kailan orang suai lebih, lalu jumpa lah kan satu ya. Ang koi kira. Ini pur hotel ngim som. Pur hotel. Bye bye u. Sa kan sen zo ta khai. Hello we. Ito in hodon lang di. Rickshaw ko nila nga mi. When chơi kan bor holom don khop mai. Helom puite. Bye bye u. So, tate person lain lot. Kita kan shui yang tuan tahu. Nathan, Nathan jangan pilih nak lah.
nhà ai rồi nó liên liền chu Tôi biết cái nhà mình ngay con riêng luôn. ngay bắt đầu chu những người có việc thôi Hunman. Distribution of toolkits under GVY hian KVIC chairman Manoj Kumar chuan biak mu theihna kal tlangin telpuya Puanṭhui training chhuak te hena Puanṭhui khole Puanṭhui na atana mamodang te semin